tuna kan din na mun hi district hospital Hnahthial kot ania tuna hianin medical lama kan thok tu te kawmna le an hmalakna han kum han zo na te kan nei don ani tuna hian district hospital Hnahthiala kan meka helai damdoina screening point lai de woni tuna hen kabula hianin he thok tu ten oman ming le ani na ten soenga an mani hi kawmna kan nei don ani ama sai ni ming min sil theng kaming chu zorem puyania health worker kania so nin helai muna hianin engtiang che nge screening in local pui dan te le helaya in kalpang hrim soi min sil theng em tian damlo inen tir tu local hi heta inen tir na huna kal hal lo hian tain kan screening kan lo ti zelta an khosik lo hi kan na hi infrared thermometer hian tian an khosik lo hi kan no en zelta chuan khami ba ka khan in tir na hun an vathena OPD an vathena khan kut sil tur an thlen main kut sil tur ti tele OPD ate po in thut nei lu tuk lo tur tiang te thlengin kan lo sil thina ni chu mi chin deuh chu ni ma helai kan ti chin chu ani takchu chunin helaya screening ti zo kha an ma tian kal tlang top mai nge nia hetarengin di token tiang reng pek chhuat tiang te omem lekha hi kan lo pe thina lekha hi sang oma green te yellow red tiang chi khan chuan chu kan lo pe a mingziak tu kha an pe vele a chumi chuan mingziak tu pek ma chuan kuchil fai tur ni a tika kan sila chuan chumi kan screen ho ka chu lekha ti khan ti sang kan pe ve thina ni chuanin chumi lekha in pek a chu mingan ziak lut ngala chuanin chungan thulut ngal ta ti nan no mingziak tu khan an pe mingan ziak chuan OPD an chunghal mai inen tir turin ani takchu hun lu tak mi peka vain kal no Ehi doctoral rank puira te kania helaya hian medical officer in charge ania Hnahthial Hospital-a hian chuan tun tum COVID-19 hei alo lem China a hrilen tira tangin February thatir atang khanin awareness campaign te veng sang te he school an lo chol to avangin veng sang te kan neia lockdown na in kawh te yang khan ramchang apianga WHO guidelines angin inven na tur atlang puya kan nei te kutsil tangkai na te kutsil fai na aven thei dana te le social distancing te mask poimo na te khang kan soi thina khang kha anitlang puya tin he hospital-a po atul lo dam lo na tak nei lo ho tele kum upalak te no pang te chu mamo emergency te ni lo chon damdoi ina local lova phone tele health worker te in ro na khatianga ti kha kan local pui dan tlang pui ani a tin hospital-a hian casualty te damlo ambulatory area kan ti ang damlo kalna mun anga te fai takin kan thei to ka fain kan beve a standard precautions te kan siama tiang khanin spiritin kan ta thona mun te akhat tokin kan surenga tin chuat te po disinfectant no vekania tin kan staff te PPE mandan tura te khatiang ang bolhlo pai dan tura tele inven na konga hrim po voi tam tak kanin train to ani ti kha hi doctoral sang lu kan dia medical officer ini ta ko oma hey tulaya covid 3 leng na sa ram sang ang thia india ram te po kum chak em maya maro chu ke ni state chu kan ban le ya Bazar ma case pakhat kan nei pa kha kan nei le lowa amaro chu hemi wa hian kan thla ki muang de uta mo ni ti tu hian mizo mi puite kan district mi puite po te mi kan i thla du ta mo chu o ti tu hian thil hi oma po chu ni sela tikla po na ron lu tren thei ni ti kan ri ru a khe tharila ka du em maya
chumi tan chuan poimo deuh chu hei sarkar atangte point tuna te pawh lockdown hun te kan la hmanga maktu thleng ani a ni som poli thleng hemi zaw engting kan kal zel dan tu ti chu point nia state lama kan ho tu te hoin an ngai tua meginarin oma chu ta chu kan kal zel dan tu ro hriat anga engpo chu ni sela hri hi arem mak ta em ti ma hi chu mi puite kan lo in ven reng tho hi ngaya lockdown te pawh lo zal deuh ani pawhin mai kor man na china kan ti na soi kan mai kor man thatte tin social distancing kan ti te le fai taka kut sil kha a poimo em reng tho ti hi kan thriat ta na tha em ma chu kan soi war le duwa in hospital Hnahthial District Hospital-a ringen tir tu te na chinan soi zeu ang khan helai ringen tir na te pawh du thu ala sam lowa mic teng kan han in thrila mai kor bo thram tur in thut nai lo tu te kan han tia zom a lo em mai a hei hi soi ang khan ina na sa deuh in lockdown na nge ni in lo in kha khi pa ama lo te dam doi ne no kal khom le ti khan helai a in lo thut khom le vaccine ka chuan helai thu ho khan in kai le vek the ni chu wang chuan in lo in lockdown chak ka si kha lo le vek mai a hri de lo kai ta lo leng ta te chani pe se la chu wang chuan helai a zom tu kan han ti te pawh zom fra bila putan mani lo ki mani ta le kan ni ti kha shethar le tai la kan du em mai a in mai kor hi tuna district level task force Hnahthial hian siam me ka mi pui ne na atam apex masa ka chu DLTF te le ama to ong te han sem masa a thui me zela heng te pawh hi le tu nei lo te pawh na kina kan nei thoi tu ra bei sei la chu mi kan lo nei ma pawh chuan mi thiam te le America rama te pawh tuna kan mai kor vo mei ba ka hian romol kan ti te scarf kan ti te bandana kan ti te le hemi lam cha te pawh lo ni ro se tuam lo ai kha chu kan nei yang anga pon kan chhuah dawn chuan mai kha lo tuam hrim tur ani tuna kan vo lai ang chi te le mask pa ngai siam sa man tur kan nei lo ani poin romol te le kang bandana kan ti te America te pe chon t-shirt hemi kan hak lai te hin tuam tur an ti ni tuam lo ai chuan chu wan chuan mai kor ka nei lo ti awang khan lo in thla dul lo vila kha ang tal khan kan mai te tuam theu tai la tun thripui le hun lai chuan ti kha wa le zolin kan soi duwa chu poimo em a poimo ma saber ka jinga mi phone ni a ti chuan in hei wantlang konga wantlang hun poimo te po kut sil na te sarkarin an DLTF lam le DC lam ten bo tui mek bo ka tuna po kut sil na hun poimo a siam chowa henga yen na kina te po bazar tu te le thil tul te po kan chuwa anga kut sil fai tam hi poimo em ani ti kha kan sei le du ani ya hospital a hianin primary health center building hlui hi chei that ania kulai khu damlo covid-19 rin helte an omani chuan da na tur le enkol na turin khum som isolation ward da hian da hran ania ti chuan staff te po kulai duty tur bik kha kanin ruata da hran vek ania chuan PPE personal protective equipments te kha hei kan nei ve nuala kan health minister in min pek ba ka kaima ni kan department atangin kan dongah tin heng lai atangin kan sum nei ang te pon kan lei ve boka chu kanin buat sai dan